ole vau thla ni li thole ni kan lo thleng ta reng mai khovel thu thar lang sar te kan ngai thla le dona kan hriat angin hman ni ya Donald Trump le Zelensky chu White House a khovel mit hmuwa media lian te hma tumlok lo de umai nanin hiala White House bo ruak po atang via vani kha soizui po a hlo hle maya Donald Trump kha Republican lawmaker tamzok chuan an thlop thu an soi ni kha kamin hu kan Zelensky chu UK a zinin UK khan Ukraine tan pound luk le ding on ni point pani paruk puk ti ran rem ti zuya chuteng chuan Europe ramten Ukraine tan an din nge zele Ukraine an thlop thu an puang chuak ve nga la ni kha Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan US atlo nu khan UK apana UK Prime Minister Keir Starmer nen 10 Downing Street a anin koma Ukraine Sipai mamo leina tur loan pound luk le ding on ni point pani paruk a dollar zong chuan dollar luk le ding on ni point pariat pali pek na tur aziak fel ani kha US President Trump nen boruak cheta kan nei chungchang a Zelensky le Ukraine an thlop zel tur thu Starmer hian a lo soya Downing Street atlen hian mi puing emazatin an lo hmuaka Zelensky hian Sandringham Estate a King Charles III a hmu bawk ani Downing Street a meeting an nei zo khan Zelensky chuan indona an machon meka UK in apuina hrang awangin lom thua soya lon an puk tir tur chu Ukraine ral thuam siamna tan man ani tur thu soin UK Prime Minister kai hruaina in London a Ukraine chungchang ngai tu in Europe ram hruai tu te hanin kom khom hal bokani kan pun tak le kan hriat tawngin Donald Trump le Zelensky boruak thatlo hnu khan tin nge Zelensky le Trump a boruak kha kalzel tak enge tundin hmuna boruak ommek ti te han ngai thlale lokila Ukraine President Volodymyr Zelensky chu ni thum chung zet Europe le US a jin hnuwa Kyiv lama akir le ta Inrinia Donald Trump le JD Vance tene na mi pui khovel mi pui hmuwa boruak setakan nei hnuwa enge thleng zui ta zel US Trump le JD Vance tene na meeting an nei hnu khan London a summit na in Zelensky hi thlok luta Keir Starmer UK Prime Minister tele European hruai tu tenen meeting an naya Europe ram ta chuan Ukraine tan an din nge zele Ukraine an thlop zian lan tir le ani kha tuna hian Trump le Zelensky boruak hi engchiange social media post ranga President Zelensky chuan Ukraine le US chuan lakal dun zel don ti soin an ma a chawna omle ti tur omte ti dunin malak na lungrol takin an lakal pui zel don ni in a soya America chu Ukraine ta nalading het ni in Zelensky chuan a soi White House chu san hnu dar ka ring mazata khan Fox News chuan Zelensky hi komin Zelensky chuan an thil ton kha thil har sa takani thuwa soya America le Donald Trump te chunga lom thuwa soi boka ama ero chu US lawmaker ten ngeidam deal tura an ti chung po in Zelensky hian ngeidam deal na thu chiang takero soi lo thung Europe ram hruai tu ten engtin ngen chan let Zelensky an White House a chua san hnu loka social media post ranga chuan hemi chungchang hi tarlan ani a Italy Prime Minister Giorgia Meloni Trump administration nena inlai chin na thatak nei le Hungary Prime Minister Viktor Orban point Donald Trump chu remna atana huaisen takading ti an fak London summit a chuan Russia Ukraine indona ti top turin ruam man an siam tur thu apuanga chuan ruam man na chu US nena an thlenanga chutiang chuan inlungrol takin malak na kal chhole do ni in UK lam chuan an tar langa Summit toplamai hian Starmer chuan remna siamna tur ruam man na point pali tar langin hengzinga hian Ukraine nena sipai tan puina pek chhunjom zel na turte remna atana inbiak na Ukraine atelve turani ti chiang taka tarlana ni boka nakin loka Russia ina be pui thak na tharra kalpui le theina tura Ukraine ven himna chakzo ka kalpui te Ukraine hum him tura tangrual ram coalition siamte chutiang chu telin rohman na thara hian Ukraine a sipai tirte po tel European security guarantee hi engtin nge niang Starmer chuan Ukraine rama sipai tir tum na te leinge ya Ukraine leilung nge ya sipai tir lu na tur le
boruak in do thlona te po huamin chutiang chuan rotna asiama ram engemaw ta tengin heruam manna thlop tu anei thu a soi boka mase hetiang thil sensitive tak hi tilhotling tur chuan film khur taka ngai tu alangai don thung Scandinavia ram te chuan Ukraine Europe Sipai tirlu chungchang chu an thlop deuh tlang pui ni in langa Denmark Prime Minister Mette Frederiksen chuan herot na chungchanga hian anin hon thu asoya Sweden chuan Ukraine hena ven himna pe turin anin pe ti an soi bok amai ro chu US thlop na an nei chawin ani don thung ani Italy lam chuan Ukraine European contingent Sipai tirh chungchang chu US ruam hanna le US ina apomani chuan an du tur thu an soi boka tin Poland hi tunma tanga Kyiv tana tholok tak mai Kyiv tana Sipai tran puina tam tak lo thon to tu an ni a anni ero hi chuan Ukraine Sipai tirlu ero an hnial thunga masa Ukraine mi hring le Sipai lam tran puina pek chhun zom zel ero an du thung tuna hian Europe ram hruai tu te chuan thil thar an ti angai chhodona US hian lian tham taka Kyiv pui hi an tum mel to si lova Kyiv tana ding het le Kyiv awmzia atharalan tir tu Europe ram hian engtin nge man lak don Brazil sa defense chungchang a special meeting nei turin roman an siama commission ho tu Ursula von der Leyen chuan Europe ral thuam thar siam tur le Ukraine tana ral thuam tamjok dek chuak turin man lak tur thua soi France chanchin bu Le Figaro chuan President Emmanuel Macron le UK Prime Minister Starmer ten Russia le Ukraine in kara thakhat chung in ka hai nei an rota heruam manna hi apuitling theidon em kan ngai chang zel bokang ruam manna han siam hi tlang zar alani lova masa UK Armed Force Minister chuan Russia Ukraine in dona ti top tura ruam manna siam na la om lova in ka hai chungchang ero rotna oma amero chu herotna po hi soi ho fe alangai don ni na soi Russia nge a soi Trump le a Vice President te in ma chon chungchanga khan Putin hian official in engma a soi lo na a Kremlin Foreign Ministry thupuang tu Maria Zakharova chuan Ukraine diplomatic thlo cham nakal tuang zelani ati Kremlin thupuang tu Dmitry Peskov chuan London a Ukraine summit chungchang chu soisel London a Ukraine chungchang a summit chu a soisel thung Peskov chuan chuta chuan Ukraine tana sumpek ti punna turte soyani a hei hi remna atana ruam manna ani theilo ti kan chianga mase indona chhun zom zelna turani ti ero kan chiang thung ati ole tunlai chu Ukraine minerals deal chungchang hi alar fiau maya mania Zelenskyy le Trump le Vice President Vance te inkara borok sataka omlai khan Zelenskyy an White House atlo trum khan mineral deals kha zia tumania amai ro chu rinlo tak maya in hnialna a chhuata ka wang khan zia thayani talawa US le Ukraine inkar atang chho viau don anga yani nu khan Zelenskyy hi in pha hniam le ni in a hriata tuna hian Zelenskyy chuan mineral deals ziak tura ain pe thu a soi chuak vele ta Zelenskyy chuan US le Ukraine inkar borok thalo hi siam that thayani ti in asoi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan Oval Office President Donald Trump le Vice President Vance tenena borok tang takan nei awang khan US nena anin kar borok chu siam that thei ani ti in asoi Zelensky chuan US in Ukraine rama rare earth minerals mu theina tura in rem na siama du thu soin hei Washington a ajin chan bulpui berani thu soi boka he deal hi sign kan rem titlang ani chuan keipo sign turin ka in pe to ani ti in Zelensky chuan a soi chuak vele ta diktak chuan United States po in pe to ang ti ka ring chutiang bokin thil then khat thirlet na hun an mamo mai thei ti in Zelensky chuan a soi boka thu thar the dar tu teran kom na hemi chungchang hi soin Europe hruai tu tenen anin kom hnuwa hemi chungchang hi Zelensky chuan a soi chuak ani inzom na siam thar le tur le inrem na chom nung tur hian thil ti kan nga ya US nena kan inzom na hi akal chhun zom zel do ni in ka hria ti in Zelensky chuan a soi bok
heti la hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan US in ral thuam tam tak Israel hnen a hral arem ti awangin greatest friend ever ti in Trump chunga lom thu a soi. Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan US President Donald Trump administration in Joe Biden an alo hrian to ral thuam angte Israel ta na thon tura phalna apele chu lom thu a soya. Iran le atran rol people hel pol fir fiak pol telaka Israel malak zel na tur Israel hian chung hel pol laka chuan na azo anga yani chumi tur chuan US puina kan dono wangin lom thu ka soyani ti in Israel Prime Minister chuan a soi. Netanyahu hian hunrai tak chung chu Iran a nuclear program le alam tang hel pol te dodala trul thu hi alo soi to a nikum lama US atlo thuma US House panni te ma athuwa soina po khan Iran kan be hi kan ta na be kan nilova khovel ram sang sang remna du tu te tan kan be ani ti in US lawmaker te ma khan Iran kan be hi intana be kan niya Iran hian nuclear nei tur ani lova chutiang ani chuan ke ni chau ni lovin nang ni point him don lo ti khana soi ni kha kumsan hela somni pathum October thla a indona a chhuwa nuwa Israel in Gaza Strip atanga pai chuan tum Palestinian firfiak pol Hamas le nikum kumtop lama Lebanon chim lama tanga Israel beitu Israel ina a beilet na chumi te indona awang chuan Israel hian ral thuam tam takan chan to a an hmang ral to a chung helpol ron intruk khom thar le mek le an ho tu pa Iran te beilet tur le Israel laka be pui thlak na lian tak an kalpui thei renga wangin tuna hian US chuan Israel tan ral thuam a thon le meka mahun chiang lo tak tuna hian Middle East chuan a nei mek ani Gaza Strip in rem na po tuna hian akal tluang lo chho ta veu maya Gaza chuan in dona lian tak amma chhon le mek boka tin Syria sarkar thar HTS le Israel in kara hian in beina chuak thut thei ani ve boka chutiang chuan Israel hian mabak ko taka nei ni in a hriata chunga tan chuan Israel hian ral thuam tam takan mamo a an ral thuam mamo then khat US in a pek awangin Israel Prime Minister chuan US chunga lom thu a soi bok Gaza le Lebanon a hian in ka haina nei nima se Trump hian thlamasa khan Israel a bom lian chi a thon towa pound sang ni zetarit bunker buster bomte alo thon chuak to nge nge ani Trump administration in single block shipment local pui to in hetai hian longlian tak tak mangin Israel a ral thuam tha tak tak ral thuam lian tak tak angte thon thlen ani to bokani English video ati chhuwa Netanyahu chuan Donald Trump hi White House a Israel thian thaber rani thu soi Biden an ral thuam a hrian zong zong chu Trump hian min ron thon vek to ani hetiang hian Israel melma Iran hnuaia helpolin thlung khom te laka Israel na tho thok zo tur hian chu ral thuam chu kan mamo ani kan zo theina turin heng ral thuam hi kan mamo a kan mamo tak man ruwa min pe ani ati Israel Foreign Minister Gideon Saar chuan exa posin Trump le US Secretary of State Marco Rubio te chunga lom thu soi ve boka he thutluk na hi Israelin anna azo theina turin amamo man ruwa poimo takani ati kanin ven himna turin kan ram kan ven na turin ral thuam thazok le tamzok kan mamo a chutiang chuan rang taka malak sak kan ni hi kan lom hle helom thu soina hi Ukraine President Volodymyr Zelensky an US in ral thuam le thil dang athona wanga lom thu a soi tok lo wangin Trump le Vice President JD Vance ten khovel hriata Zelensky chu an chil ron ani kha hewang hen Israel hian US nena hian lom thu an soi war hle ni ta pona langani US Secretary of State Marco Rubio chuan General Dynamics in pound sang ni arit chi lein hnuai khor chechi bom bunker buster bom te Israel nena athon ti soin chutiang siamna tur general purpose bom body singthum sanga zanga somni pakwale bunker busting pound sang ni arit sangli borvel zet US chuan Israel a thon na tumani Pentagon chuan kumsang hela somni paruka tangin delivery hi tranani tur thu soin he procurement atanga athen hi US to ka tanga thon tur ani dona hewang hian athen chu Israel a thon vat thayani don bok
package ni na dollar maktadoi zaruk som sari pangaman chu pound sang khat chiarit bom ni in sanga borvel le he bomina aken tel man ropoi mong te thon turania dam bom kai hruina atana puitu GPS man ruwa ang te po tel don boka he package hi kumsan hele somni pariata chuan Israel thon zo tura thon zo felman tura be sayani bok netine hu hian thamasa khan Marco Rubio news conference an neina U.S thlop na chak tak nen Iran laka an hatho mek chu tho zo angai ti khan lo sei to ni Hezbollah le Houthi te pani hian October ni sari sang hele somni pathuma Hamas in Israel chimlam an be nuwa khata tang khan helai rambial bo rok chu atang viawani kha Iran Hamas Hezbollah Yemen a helpol Houthi helten Israel chu an dawron na ni bermai Israel hian ral thuam tam tak an mang ral towa an stock po an mang phai viaw to nia soyania hewang hian tuna hian Iran hian Israel laka be pui thlak na lian taka kalpui theireng ni in an soya tin Gaza in do na po chhun zom le mai thei din huna an ding boka Houthi te an lo om bok nen Lebanon chimlama Hezbollah te an in truk khom vele mek boka in do na lian tak chuak le theiani awang hian Israel hian ral thuam tam takan mamo mekani heti lai hian Iran chu nuclear ral thuam siama du lo thua soi cham chi a mase khotlang lam intelligence agency le international atomic energy agency chuan Iran hian kumsang ni le pathum thleng khan Sipai nuclear program mumal takanei ti an soya civil mi te mamo ayana sa in nuclear program chu a her danglam chhavin a uranium level po civil mi te mamo ayana sa in a enrich nge ni in an soya hetianga ni awang hian Israel chuan Islamic Republic chuan nuclear ral thuam program hi chaktakina kalpui chhun zom zel ni in an soyani chutianga kalpui rengani chuan Israel hian natakin Iran po hi changlet thei rengani a Donald Trump chuan Iran hian nuclear program kalpui zelani chuan Israel beina lian tak ma chhon thei ni khan lo soi fo to a chutianga Israel beina lian tak Iran nuclear mun ma athlen ma chuan Iran hian nuclear deal mumal zok US nen US du dana an kalpuya ngai ni khan Iran US chuan an lo vo to bok engpo ni se Middle East borok hi angai nom chho viau maya Israel Gaza ceasefire le hostage release deal an kalpui chu tuna hian an top leilok ri meka enge thleng zel don hi a hriat lova chanchin kan ngai chang zelanga tin Russia Ukraine indona po alakal chho zela chuti lai Donald Trump an inrem na siam tumin ma ala chhomeka tun ma ala thleng ngai lo Russian an in lei chin na thazok nei tumin US chuan ke apena Putin po hian hei hi apom viau ni in alang thil thleng zel tur te kan nga chang zel don nia